atu ko lo ni chuan birthday lom tur chuan an in buat saya ken po an lo chei me ka artist chuan engei hmui rawng chu ingai dan a han ti chuan a takma ma ani hi a lo ti shi han ron kalwang chuan a kal sona shi han chuan ron enin a tak deuh ani hi ti in alama hoiti ra a kiss ken chuan kha I hmuya lipstick a kai vek dona lom ti in lo ti fai saka a thutna tang chuan ron thawin enge ka anli a han ti shi han chuan midangin anmel ve tur che hi ka du lawani alo ti chuan ken chuan noi chung chuan ani chuan ka kyanga omring la ani chu alo ti a anin du ton to hle birthday lom na tur hol lama po mi puyan lo om cheu to a go kyang yu po a thian te nen an lo om hawa an lo ti a unau nu an hmu ti chung chang vela a thian te chuan thingtlang nu la ani lom ni engtin nge moni an hmu chwa thei zok le an lo ti kyang yu chuan lem changa lo thakwal velin engpo ni se ka unau nu ni to a ti the om to lo alo ti kwal vele shi han le ken po ron kalin an lo endu hlom hle a vice president ani so alo kal ve amo chuan tunge abula hmeichhia so ti in an lo in zot sap sap mi pa pakhat la chuan ken chu a ron pan ngal ringot mahse shi han chuan lo hnotin ken chu a signala ani po chuan noi sang hian midang ho ma a chuan in hmel sha tirin kei hi gu yo yo kani zan in kanu birthday lom na a in lo kalawangin kalom tak zete alo ti mi te po chuan kutan lo beng sap sap kyang yu hne na a chan te la chuan so mo thingtlang nu la in ti chu awa chelo si ve an lo ti a kyang yu chuan una nu I lo kal theya alom om awati wain chu in puya han tum mahse ani chuan kala lo phot mayange a chhunga engei tel ti ka hre si lawa ti in alak sak du lawa a chan te chuan kyang yu chu lo chanin inung changa moi lo hle mai vice president in local pui che mahse inung changwang hian kan en dan che adang vek ti shero an lo ti shi han chu ron tongin mi zong ma a chuan ken chu anupui ani ti apuanga security ne na chuan chu tia lo tong khom tu te chu shwai chhuak turin a ti ngal chu nu chuan kyang yu ne na min pui ro a han ti a ani po chuan vice president keile ka thanu thu soi te kha min ngai dam sham ro alo ti mahse ani chuan lo ngai thadu lawin a shwai chhuat tir ta thawa ken nu le pa lia unau pa po ron thleng chhun zomin mi puite attention chula in an ma a chuan kan fanu kum tam tak bo to kan hmu chhuaka ti in anin hmel sha tira hei DNA test result po oma tu man zo na in nei tur ani lo chuan ka fanu hian pasalah nei to a tlangwal ho khan lo be sei su a han ti a an nui dar chu mai ni lowin thil dang puan tur a om a han ti go kyang yo hi kan chung ko atangin no chho ani thil thalo tak ani hian ati wangin a han ti chuan a wain ken te chu a thlau ke a vapanin nu pa enge omzia awati yo ta na hlo om thei mi hi kan chung kwa in kan ma mo lowi an lo ti a kyang yo chuan shi han hne na min ngai dam sham ro awati chuan ani chuan ke hi emni ngai dami dil na tur chu alo ti ken chu wanin unau nu khongai in min pui ro gu chung kwa hi ka chwa san thei lo ka fel to ang a han ti mahse ani chuan lo thla in a thei lo nang hian engthil ngai ti liang ti po a sha lo nang ne na chung ko in chom ka du lowe alo ti mak security te chu kawin shwai chhuak tur chuan an ti a apa chuan a card te engkim kha block ve khang che u ti in yan bai ne na chuan a shil anu ero chuan alo khongai ve dewa mahse shilin ifanuta na mi hlo om ani ti sharing la an lo ti a ken chuan shi han ne na chuan pate enge an ka ti dan kha ati ani la chuan lo hwai sen to hle mai ka chhuang lu tuk che alo ti a kyang yo chu po na an the chhuaka a thin rim hle ken chu angein ila shedo na lom ala ti zui sham ken chu anu chuan lo kau shangin a bia a isha em in la in nei tir ti chu ka sha a mahse phah nei tum wat ulaka ti
fu chhung kwa hi in thla chhawna lama an tluang lo hle a chuwanga nia hri han pawh saw vapamala ni ti in arang thei angbera fa nei tur chuan alo ti a kian pawh chuan ka hre thiam alawm alo ti vat hri han vapanin aril ru chuan he mi pasang le chhelo box si hi ka pasal chu ani mai si a han ti hri han chuan enge ngai to alo ti engma ni lo we ti in alo chhang dai an ho nu chuan kian chu a room a tu ver hongin thli lo in chem tira amala chu a ha chho vak bok hri han ron lutin tukver a ron khar soka engei ti a idam lo mayanga sin alo ti ani chuan ka taksa hi asale to a in ti dai nan thli ka mo alom alo ti ka dam doi kha a thok le to anyang ati chuan hri han chuan a teulo a rei to lutuk chutiang in omza nei thei to lo ti in keima min ma mo zo ka ni kha ati a kian chuan a kut chu lo la son vatin a teulo mai alo ti hri han chuan tinge min mut pui du lo em ni ati a kian chuan ai room shana mule mayang ka ti boy mai che alo ti mahse hri han chuan a du lo tlata kian chuan an soilom mi hausa ho chuan fanei an har sat ti an hri selna a that lo theya wangin ti in a han soye nangpo pate I hri selna ngai to angai alom ati chuan hri han chu alo nuya ani mo ti in a hnai ani chuan fanei kan har sat etc tingi atlai ma in kan siam mai lawang ati kian chuan I thei chi angmo alo ti I thei lo chuan min shil ro apoi lo ania ala ti zui hri han chuan tunge thei lo masa zawk chu kan sha ang chu ti in anin bo tu le tange nge zanan mu chu kian chu mu hil thei lo in a hara a thau thut hri han po ron har ve ngalin enge ni ta a han ti ani chuan thil ke ei chak thil thur alo ti a nilo a thum po ke ei chak a ti le hri han chuan ompui nu siam turin kan ti yange ati chuan pate khonga in nangman min siam sak theyangem ati a mel tlon chawka a chuan kalin hri han chuan theia sil saka ser thum hi alo ei hri han a han bar ve chu a thur alo ti hle a kan ve thong chuan a thur ami a tok che ka lo ti sin ti in a ei tui hle a hri han la a bar ve le zel box si kongka chang chuan anom pui le api lawin bia in mi son tun lai chu ei tur adumak thei khop mai arai ni thei mai angem an lo ti api chuan ka shelo le kan chung kwa hi chithla kan har sata hri han te po hi ka shelo le mahse an la no panga hun an langa alom alo ti a hri han chuan ei tur chu siamin apia chuan kian chu alo mu thlu a thil siam chu da in avapan pomin kalpuya tum chu ei tur alo ti hri han chuan noi sukin naktu kai ei donia ti in mutur chuan pindan lam chu apan pui ta zoka kian u nau pa kharun langin a poisa khelna tang an lo na chhuaka alo thin rim hle kengyu khan lo kawin a hne na chuan ka du anga iti chuan kian ka hne nai lo hruai ani chuan yan noi ni ka pe ang che ti in lo shil kian le hri yu po shopping mall lama an lo leng duna a thanu chuan a chhung ko dik tak chung chang le mi hausa tak pasal ineya chu mai ni lawin gu chhung ko zinga mi ilo ni boka he hmuna hian nang aya mi van nei hi an om thei do nem ni ti velin alo soye chuti lain kian chuan apum domina waka alwa ka chhuak hri yu chuan he adik don lo thil pui thlen ma in ti in damdo in lama a hruai tak nga la doctor an va mu chuan ani chuan ultrasound result te lo pe in kalom pui che phah ipai alo ti makan ti hle a an lom box si an doctor ron la chuan no pan mel ala ti dewanyang chu boina omem in chung te shil sakin ngai do nem alo ti vat mahse hri yu chuan ngai lowe lo ti vatin ano pan mel na in pasalah nei to alom ti in kalang le ti in an chuak tak nga la pona chuan lom deuhin kian chuan hri yu nu kani don ti in a zuang vela hri yu chuan hri chuak thutin zuang lawang naute ka ngai twa alo ti uncle kola news hi shilwa dro ati a
a kola mahse ala thei si lawa ala boyan yang alo kolbek ma yang ti in an kal an pe chang chuan a unau pasun khan lo en thlave reng boka si han chuan a phone a han ena kola mu chuan a kolbek ngale kan chuan lom deuh hian pate I boyem thil lom om deuh shil tur che ka nei ania min lo lam la a han ti nga zung zunga si han po chuan ole I location min lo thon la ka lo kal nga lang ati kolan da a location a thona a han en chuan tingi hospital a oma a tiril ruwa kan te chandun po hospital kota in chenin si yu chuan kalo vakal masa ange ti in a kal sana kan chuan phor dewin pate yan new sa sha thuna engtin nge omang o ti in a nui ver mahse chu ti lai na unau pasun khan a hmairon hupin a shwai bau ta da ya ultrasound report po chhuata chuan a thlau pha si han ava thlen chuan kan lo om box si lawa angai chu a thalo hle si yewa kola ani chuan ama anga wanga alo kal san thu a shil si han chuan a secretary ne na chuan zun mu watangai ti in an che chhuak nga la kan po mun pakhata lo omin thuthlenga an lo phwar beta kengyu khan a report ta chulo enin a paya alo ding a harti a shat vele panin kan po chuan kengyu ne na chuan engei du alo ti ani chuan nang hian kanun iti chhevek ani I lo lana chang engma akal twang thailo si han po hi kata tur ani asin nang lo lang chuan ti in tuna la gu chung kwa atang nama wanga no chwa ka ni a ti in a chong khuma kan ve thong chuan si han chuan adu ngai don lo thu a lo soi a thin rim hle a kengyu chuan ole ti in tianga la a tu zok nge ka wak masakang ate nge alian zok a han ti chuti lain a una pason mu changyo kha aron langa kengyo ne na chuan itina do na mo lo shwai ro iti ringota poisa min pe la chwa ro a han ti kan chuan una pa min pui ro naw ka pa yania alo ti kengyo wak tum chu nam sonin a phwarna chu a phel saka katipal kan ka pui chi anga kanu po pui ro a han ti chuti lain kengyo chuan changyo chu aron wa a ni ko shelo chuan a om ngal kan chuan a vuana kengyo chuan ama po chu a vo ve man mahse poi thui taka thlen ma in si han ron thlenga kengyo chu a man tir kan chu a boi pui ngala ani po chuan alo muraya si han ne na chuan kanau te ti in karayan ya ati a ni ko shelo chuan a om ngal si han po chu a lau thong hle damdo in pan pui ngalin doctor in lo boi pui ya si han chuan arayan ya ti in operation room an lu ma chuan a shila bungutin alu zui ngal pona chuan si han chu alo thu a ril ru ha takin reivak lo nuwa api ron thleng zome enge ana anavyawem ati si han chuan thil omza chu alo soya araya ni ti a shil chuan api chuan ka ring reng ani tingi ama chang khan inject tura kalo ti lo ni ke hi ti in ain thiam lo ve hle a chutia an ngak chu doctor ron chuak si han chuan lo pan vatin doctor enge kan pui le ka fa chuan an alo ti wat doctor chuan an din mun angai tu om to lo thu le an tha thu a shila an thoveng ta sot kan hospital khuma mu chu si han chuan lo om puya aron har chuan aron thu chuak zok lo thong za chuan si han chuan engkima thavek ania ti in lo nema kan chuan mi tui tling chung chuan ka hlau man lu tu ka lum kan nau te le nangma ka mu to don lo chewe mo ka ti mana alo ti enge changyo an ati chuan si han chuan ni kho shela wa ala thu chu alo soi adin mun angai tu om lo alo ti a kengyo po police ten la in kidnap le twal tha tum wanga case la in atang do na ni a phu tok shemna a munge yang alo ti a kan chuan pate fa kan nei don si a en kol thia mangem a han ti chuan si han chuan ka voi khatna ni ve don thawa mahse kanin zir chho ve zelang chu alo ti a an hlim dun hle hun alo liama si han po company lama alo boi hle a
meeting an neih na laptop a han keu chu raipuar en kol dan tih vel video a rawn in play a thawh puite hmaah chuan a off tavat an lo nui tut tut hlawm anila chuan ole ti zawng kha ni phot rawh se project chungchang chu ka secretary hi in lo hriu tawh dawn nia ti in a chhuak dai an thawh puite chuan a nupui a rai ani nge yang an lo ti a secretary pawh chuan a rai thu lo sawin an chungchang chu sawi vak lo tur chuan a lo khap hlawm ina va thlen chuan kian chu thutthleng seia a lo mu zala valutin hri han chuan puan a va sin tir a bula a thu thla ve a sama chuan a chu sak kian pawh rawn harin a rawn nui ver vera i lo haw tawh a han ti hri han chuan ka lo haw ve chia zan in chu rong ka bawr dawn ami engei ei chak a han ti kian chuan ka ei chak te chu ti in a soya hri han chuan kan siam vek dawn nia a lo ti a phone rawn ri chu a pika a doctor hnen atang ni in a health checkup chungchanga hmu a duh thu ni in an kal ngal doctor chuan report chu pe in a han ena moderate anxiety mu nia a han ti doctor chuan hrilh fe in i hrisil na tak chu a tha veke a ti i om dan hi enge chan nia irin a han ti chuan hri han chuan kan nu puin nawa pa ya a han ti doctor chuan nu naw pai hoin an nei thin prenatal anxiety an ti mi pa in an nei hi ka voi kha hriat na ani a lo ti engei hlo ber a han ti hri han chuan nakina naute lo pian huna kan nu puin min ngai ven to lawanga naute chau a ngai ven ang ti vel ani a han ti chuan doctor chuan anu pui chu a hmangai hle mai naute la piang lo po a thik chan moi ania ti in lungai du su chu tianga thleng dawn lowe a ti hri han po lung oi ve in i ti tak tak mo doctor kalom lu tuke chuan i bonus po ka assistant karon transfer tir nga lang ti in a kalsan doctor chuan lom deuh hian mi hausa ho tak hi chu a ti zui vong vong kian po chu an college atang lo graduate ve to in a lo lom hle a chanu khan tha lo lak sakin lom puina te alo hlan an professor chen khan a du sak thu te alo soi meka chuti lain hri han le achhung te an lo thlenga pangpar te ron pe in lom puina an hlan dia ta hri yu chuan dingru thla ka lo lak sakang cheu in vain a ti an ding tara hri yu chuan kian le hri han chu in case ru le ti in atina an pahnih chuan in case in an hlim dun hle a top ta